Awle min lo ngaithla tu te in zavai in chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Zanrei story chapter 7 kan ngaithla dawn nia aw, story kan ngaihthlak hmain like te share te leh subscribe te kha kan lo ngai pawimawh ang a, chuan earphone vuah kha kan lo ngai pawimawh bawk dawn nia aw. Mami nen pawh kan fimkhur dun chho ta khawp mai. Ka pi leh ka pu ten min rinhlelh theih tur anga awm kan tum lo ve ve a, tin kan awm lo bawk. Mahse ka pi leh ka pu te erawh chuan Mami chu phai lama kal turin an ti lui tlat a. A tawpa tawpah chuan ka pu in Mami coaching kalna turin Kolkata lamah coaching centre pakhat chu a be ta hial mai. Chutianga ka pu in Mami coaching kalna tur centre a biak fel tak vek hnuah chuan Mami nen chuan Hmalak dan tur kan thiam ang tawkin kan rel kan rel ve a, lehlamah chuan ka inthlahrung a ni. Mami hi chu eng pawh ti turin a inpeih vek a, Rudawn pawh ni leh engtik hunah pawh inpeih at tawh mai. Mahse keimah zawk hi ka inpeih ve hlei thei lo. A chhan chu ka pi leh ka pu ten an fanu enkawl a venghim turin min ring tawk em em a, chutih laiin keiin ka duh tawkin sex ka lo hmanpui mai ni lovin tunah ruk ka la tum leh ta nghal. Eng zawng zawng hi ka pi leh ka pu ten an hriat hunah chuan an thinrim dawn. Ka rilru an awm theih lo vangin ka thianpa Tepuia ka phone leh ta ringawt mai. Tepuia hnenah chuan engkim kan sawi a, Tepuia chuan, Engah nge an thinrim ta chui hlo? Tu nu leh pa te pawh an fanu te kan ruk hi chuan an thinrim vek ang chu le. Bakah nangni ngat phei chu an driver in an hnenah i awm a, i sawi ang khan an ring tawk em em che a. Chutih lai karah an fanu i lo Jackson hmiah hmiah mai bawk si a, chu tunah lah chuan Raya hma bak a ni a, an thin chu a rim nasa dawn lutuk tlat. An driver i ni a, anni pawh i chungah an felin an duhsak em em che a, mahse a ruk tak chuan a a ruk tak lo pawhin an fanu nen i inngaizawng tih han hre vaih seng chuan an thinrim dawn lutuk kha kha chu thil chiang sa a ni. Mahse thin urna chu i hmachhawn ngam ve bawk tur alawm le. Nupui neih i ngam a nih chuan. Bakah, hmeichhia, sex i hmanpui a, i fa pai tur khawpa sex i hmanpui ngam a nih chuan, i nei ngei ngei turah kei chuan ka ngai tawp. Tunah hian a dik tak chuan, Ni e, Mami hian nei lo ngat ta lang chuan keimah pawh hian ka dem ngawt ang che. Amah lampang kha chu eng pawh ni se lo dah tha ta ila. Chuvang alawm, sex i hmanpui tawh a nih chuan neih tum ngar ngar rawh kei pawn ka tih tlat na chhan che. Epuia hnenah chuan, Midang pawn sex an hmangpui ve tho a. Mahse nei an tum ngar ngar bik chuang hleinem lehlamah te chuan Tepuia chuan, Midang leh nang in in ang hleinem, nang chu ka thianpa, ka unaupa ang i ni a. Thil tha lo ka duhpui lo che, hmeichhia hi sex kan hmanpui tawh anih chuan nupuia neih tur chu chu mipa dik tak tih dan tur a ni. Chuvangin a nu leh pa ten an duh che maw, duh lo che maw, amahin a duh che a, a pawimawh berah chuan a nu leh pa te i neih tur a ni lo a. Amah kha i neih tur i nupui tur a ni a. Tin, kha karah, fanau, lo piang mai thei, nau pai mai thei dinhmunah tunah phei chuan a ding tawh. Chuvang na rang thei ang berin, Rula, in hmachhawn tur ang ang chu in hmachhawn pawp pawp anga chu chu a ni tawh mai. I lamah amah tang tlat tawh dawn alawm le. Lungngai mah ta che. Bakah nang pawh, mi tha lo tak pawh i ni bik lo va. I pi leh pute pawn an makpa tan chuan an lo duh viau mai thei che sin. I van neih dan tur hi e han ngaihtuah ve teh. Golden Sun ang tluk hial i dawn, Golden Mark pai i dawn a nia. An hausakna sum leh pai, in leh lo engkim mai kha. Oh my God, i ta vek a ni dawn a nia. Chuvangin i he lo khan ru vat vat mai rawh. Kan inah te i rawn tawmpui duh pawhin a pawi miah lo a nia. A tul a nih phawt chuan kan nu nen pawh kan riak chhuak mai ang. Tiin Tepuia chu nui a, Ngawi teh chu em em chu ni lo ve, um eng pawh ni sila mah nen kan han rel dun leh ang a, chanchin ka rawn update leh dawn che nia, ka ti a. Zan khat chu kan veng ami kan thenawm piah deuh lawk a, ka pu thawhpui te an nu dam lo avangin ka pi leh ka pu te chuan dam lo kan turin an kal a. Mami chuan, U Valpui, tianga ka nu ten len chhuah hlan hian kal teh, kal tawh mai ang, inru tawh mai ang, A ti sek sek mai. Mami, ka hria alawm nang chu engkimah i inpeih at tawh a. Mahse keimah lam hi ka inpeih ve hlei thei lo a ni. I nu leh pa ten min ring tawk em em a. Chutih lai karah an fanu keiin ka lo ruk sak daih mai che chuan ka chuan thinrim dan tur leh min huat dan tur hi ngaihtuah ve teh. Aw, U Valpui, chutiang ringawt i ngaihtuah chuan engtikah mah min ru lovang. An thinrim dawn, nangmah lo pawh. Tu midang pawhin an fanu duat lai min ruk sak se, an thinrim vek ang. Mahse tunah chuan Kohhran dan thianghlima biak inhawnga pasal nei turin kei pawhin ka tlin tawh bik chuang lo. Nang hi lo nei lo che pawh ni ila maw? Ngaihzawng dangte pawh lo nei leh ta ila entir nana in ruk leh tho tho a ngai dawn. Chuvangin i tih tur chu mipa takin ti vat mai rawh. Beng sakin kan inngaihtuah a, Tepui lah in a rang thei ang berin ti vat vat rawh min lo ti ve tawh bawk si nen. Tia hmeichhia zawk in pei at tawh bawk si chu. Chumi zan chuan Mami nen chuan in atang chuan kan chhuak dun ta nge nge. Tepuia te in lam kan pan a, Tepuia te in lam pana kan kal mek lai pawh chuan ka rilru leh ka ngaihtuahna nuam thei lo ka inthiam thei lo a ni. Taxi in kan phei a, Mami chuan taxi chhunga kan chuan lai chuan ka khabe ah rawn kuai her in U Valpui nga ti nge a, i hlim lo riau in ka hria. A, Mami, hlim a har a ni. I nu leh pa ten min ngaihdan tur ringawt mai ka ngaihtuah a, Mami chuan an ni chu theihnghilh rawh, keimah zawk hi min ngaihtuah rawh. I kiangah nula hmel tha tak ka awm a, i duhthusam taka hmel tha. I hmangaih em em ka awm a, engati nge ka nu leh ka pa te kei ai hmelchhia zawk chu i va ngaihtuah daih a? Tiin Mami chuan min tih nuih tumin a theih tawp chuan chhuah ve a, mahse ka tan chuan nui a harsa a ni. Ka pi leh ka pu te an lo hawng anga kan lo awm lo kan pahnihin chutah zanah kan haw dawn lo a ni leh Mami engtin nge ni ang? I nu leh pa te chu engtin nge kan hrilh ang? Lungngai suh, nakinah. A phone te pawh min rawn phone ang a, chutiang hunah chuan keimah tlang takin thu dik tak ka lo hrilh mai dawn nia. U Valpui, hetianga kan tih tawp loh chuan kawng dang a awm chuang lo. Kei pawn ka nu leh ka pa te chu ka hlau ve lutuk. Hetianga awm san hi ka duh lo. Mahse, thlan tur dang kan nei miau lo alawm. Thlan tur dang an neih lo vanga mite pawh hi inru ve thin te pawh an ni ang. Chuvangin, thil tha chu kei pawn ka hria, ka ngaihtuah thin. Mahse, tha kan hriat leh kan ngaihtuah ang zawng zawng hi a tih vek theih lo a, duhthusam in a awm theih bawk si lo alawm. Tepuia ka phone tawh avangin an in kan thleng a, an inchhungah kan lut chiah mai chu an nupa chuan kut bengin min lo lawm a. Ni e, Tepuia te nupa pawh chuan mak an ti ang, a chhan chu ka la thawk rei lo si a, chu hun rei lo te chhunga an fanu Tepuia te ho te chuan an za em em, hmeltha an lo ti a, an lo star rawn em em mai a chu, ka ru ta hmiah mai si. Mami chuan, U Valpui ang lovin ti ang, ka phone ka switch off ang nang pawn i phone i phone switch off rawh. A nih loh chuan min rawn phone dawn a, kan buai mai mai ang. Tepuia chuan, Ni e, chu chu idea tha tak a ni. A nih loh chuan an rawn phone buai reng ang che u nga, zan te mu thei lo khawpin in night bus chuan light in an rawn phone buai palh ang che u. Chuvangin fimkhur a ngai, phone kha switch off ve ve rawh u lo ti ve bawk a. Tepuia nupui chuan thingpui te an lum a, thingpui te kan in a. Tepuia chuan a reng reng thu a, hun rei pawh a liam hman lo va, a tu zawk hianin nge bul han tan hmasa reng reng cheu a nangni pahnih hi in che rang dun khawp mai tiin Mami nen chuan min fiam a. Mami chuan, U Tepui, i thianpa hi a lo zei em alawm, a dik tak chuan maw? Phairam lamah te, Vairam lamah te, phaiah te ka awm thin a, ngaihzawng ka chu nei te pawh ka lo nei ve thin. Mahse i thianpa ang em em a, mipa zei hi ka la tawng ngai lo. Tepuia chuan, Chu kher kher chu Mami, ka pawm loh zawk tak a ni. Kha chen kan inkawm lai khan chutiang takin hmeichhe lakah zei tih reng reng ka hre hleinem. Ka lo nui a. Aw, kan inkawm thin hun lai te chuan naupang chhia ang chauh kan nia. Engah nge ka zei leh ka zei loh te chu i hriat ang. Bakah bakah kha tih hun laiin ngaihzawng ka nei ngai loh kha. Tunah chuan Mami chu ka bialnu ka ngaihzawng a nia. A lakah zei te pawh ka chhuah ve lawm mawle kan lo ti ve a. Tepuia nupui chuan, Engpawh ni se engtin nge kan tih ang pa a? Zan in chu kan khumpui kan kian dawn nge? Riah chhuah te ngai em? Chance tha zawk te an neih theih nan kan inthiar fihlim dawn ami keini hi? Zan zana tlai tak tak hmain kan riah chhuah dawn chuan ka pa te nge i pa te kan be vat dawn ami? Enge Tepui i pa te Aizawl an awm ami? Aw i pa te tih chu ka papuia te mawle. Ka pa u te tihna nih chu hetah chuan kan inpui ber te an ni ve a Tepuia chuan a ngailo ngailo riah chhuah ngailo zan in chu competition te pawh kan nei ang chu le tunge rak zei zei te pawh kan ti ang chu a haw lutuk sitting room ah hian An mutna tur siam sak ila, chawt laiah ngei mai hian an nu leh honeymoon zan khua in hmang sela ni mai lo. Kan phur deuh leh kan duh leh kan bih thla dawn nia, Tepuia chuan a ti a. Mami chu Mami nen chuan kan nui. A nupui pawh chuan an fiamthu zui ve in. Nia, an honeymoon hmang lai te pawh kan bih thla dawn nia. Bakah, sawi ang deuh khan Mami pawh a rak zei nge zei lo te pawh kan ngaithla ve ang chu le, a lo ti ve bawk a. Chutia kan lo titi ho mawlh mawlh lai chuan Tepuia phone a rawn ri a, Tepuia chuan a phone charge chu an va en chu, Ehe, Mami pa, bengchheng miah suh aw. Ka halo anga an lo kal em emaw zawhna min zawt dawn a, mahse an lo kal lo an awmna ka hre miah lo. Biak pawh ka lo tum ve chhin dawn nia ka ti dawn a nia aw, tiin Tepuia chuan min rawn signal a. Kan ngawi ta thap mai. Tepuia chuan ka pu chuan bia a, ka pu chuan kan chanchin zawtin kan awmna te Tepuia chuan a hriat leh hriat loh thu te a rawn zawt ta nge nge a. Tepuia chuan, Ka pu ka hre miah lo mai, kan in lamah chuan rawn kal miah lo va, eng nge awmzia chutianga hun rei pawh la ni si lo a, Lalrindika pawh chu a va che bawr aw ve a, an bulah kan awm reng chung chuan Tepuia chuan an ti vel a, keini erawh chu ngawi rengin kan lo nui tha hlawm mai. Tepuia chuan nakinah chuan, Eng pawh ni sela kei pawn ka lo ngaihven ve dawn nia, an phone ah an biak tlang theih lo ve ve a maw? A van pawi tak e aw, eng pawh ni se biak tlang ka lo tum ve dawn nia. A hrim hrim ah pu an inngaizawng tih in hre lo hrim hrim a mi a? A van pawi tak em? Umm eng pawh ni sela, naktukah khua te lo var anga, a an chanchin a hriat theih mai ang. A va han pawi tak e aw Lalrintika chu ka rin loh dan deuh an chet chu le. Ka thin a van tirim tak em? Tepuia chuan an ti ve a. Mami pa leh Tepuia te chu an inbe zo a. Tepuia chuan phone dah chung chuan a rawn nui deuh hui mai. Kha kha ni mai alawm. Engtinge chhan che a, an inngaizawng tin hre miah lo mi tih khan Mami chuan a lo ti vat a. A kei tak chuan ka hre lo a, mahse A pi hi chuan a lo ring fel deuh a nih hmel a, A khai, a va han buai thlak tak em a tih vang vang kha. Mami pa chu rilru hah hmel viau a nih hmel. Kan nui ho ta dar dar mai. Zan dar sawm leh chanve ah chuan sitting room lamah kan mutna tur kan siam a. Mami pawh te Puia te nupa a vawikhat hmuhna a ni nangin mi hausa fanu mahni inring tawk ve tak a lo ni bawk nen, tin naupang chhia lutuk a lo ni tawh bik lo bawk a, an innel nghal viau mai. Mutna kan siam zo va, Tepuite nupa pawh room lamah mu turin an lut vat a, light te off in keini pawh kan mu ve ta nghal. Ka rilruah ka pi leh ka pu te ringawt mai a awm a, Mami chuan engtin nge naktu lamah inkhaw lamah kan haw nghal dawn a mi niang? Ngawi teh kei hi ka lam kha ka lo ngaihtuah miah lo, sumo driver kan bia nge aw tiin kan khaw sumo driver chu kan phone ta nghal a. Kan khaw sumo driver chuan E khai! Seat full-na turin mi pahnih chiah ka lo la mamawh a, a van tih chi kher em tikha chuan kan full thei dawn ta nih kha, a that hlauh chu tiin ani lah chu lo lawm em em mai. Munna chuan Mami chuan min kuah veng veng a, Valpui, tunah chuan ka duhthusam ang kha a thleng dawn ta. Tunah chuan kan karah buaina engmah a awm tawh loh nge ka beisei. Khang hun liam ta a ka engpawh ka khawsak dan avang khan min ngaidam nawn leh ang che aw tiin Mami chuan ngaihdam te min han dil leh thar leh vel a. Mami khatiang lampang kha chu sawi tawh suh, thil hlui kha chu thil hlui ni sela engkim kha theihnghilh vek tawh ang. I sawi thar leh chuan kei pawh ka rilru a rawn thar leh ang a. Tul lo tawpah kei pawh ka thin te pawh a ur leh thei. Chuvangin hun liam tawh sawi a ngai lo. Tunah chuan kan hma lam hun tur kan ngaihtuah ngai tawh. Engpawh ni se naktukah kan khaw lamah kan haw chho phawt ang a. I nu leh pa te chu aw an buai viau dawn a ni. Min va han haw dawn tak em ka ti vawng vawng a. Mami chuan, Tiang lo ringawt sawi tawh suh. Enge ka nu leh ka pa te ringawt kha i sawi ziah a? I nu leh i pa te chungchang min hrilh ve tawh zawk rawh. Ngawi rawh, sawi vak dan ka thiam lo. Kan haw chho anga i hmu anga i hre mai dawn alawm. Ka nu leh ka pa te chu hrawn hrehawm tur an ni lo va. Bakah khi lamah te chuan kan awm nang. Ka ute inpui an awm a, keini te chu Aizawl lamah kan awm daih ang chu. Mami chuan, Ka lampang kha chu i thu thu ni mai. Ka pasal i ni tawh dawn si a. Engkim nangmah rorelna ni tawh ang. Zan in chu i ngaihtuahna i hmang nasa in ka nu leh ka pa te ringawt mai i ngaihtuah sia, hlauhthawnna ringawt in i khat si a, i chakna pawh chhuak thei lovang a, Mami chuan ka beng bulah chuan a rawn ti sar sar a. A chhuak thei nge thei lo chu han test la ka lo ti chu Mami chuan ka kap lamah a kut chu a dah leh ta vat mai. Chutia kut luma an hum leh takah chuan rei lo te ah Kap lampang pawh a tho leh ta nghal vat mai. Mami chuan, Ui, zan in chu i ngaihtuahna i hmang nasa sia, hlauhthawnna hlir in i khat si a. Chakna pawh chhuah theih te ka lo beisei ka lo ring lo asin. Mahse ni miah lo, a fit hu chu i fit tha ve ngawt mai. U Tepuii te an muhil tawng em le? Aw, an muthilh kher a ngai hleinem, ngati ngei hlau a mi a? An duh leh an hmuh lai pawn kan tih siah siah nghal lo a, chak leh deuh tawh mi a? Mami chuan, I kianga ka awm hi chuan maw engtik lai mai pawh hian ka chak reng hian ka hria, nang ang em em a ka duhthusah mipa hi an awm lo asin. An awm chu ni lo maw? Damdawi in lampang kha ngaihtuah ve ta che. A dik tak chuan maw U Valpui, khang boruak vel kha chu nia, duang hian ka sawi fiah tha hman lo a, kan sawi fiah vek tawh ang e. Nang hian sex hmanpui atan chauh hian min ti niin ka hria a, ka dinhmun leh engkim mai ka past life zawng zawng te ka hrilh tak hnuah che khan i rilru kha a down deuh tlatin ka hria a, ka tih lai karah David-a an rawn lan leh takah kha chuan tiin tiin ani kha kan be tha ve leh deuh mai mai mawle. Mahse nang ka duh ang tluk te chuan e, ani kha chu ka duh reng reng lo. Ka hrilh tawh che kha ka sawi fo kha. Mipa ka lo mutpui ve nual tawh a ngaihzawng te pawh ka lo nei ve tawh, midang te pawh. Mahse nang ang em em a, mipa ka duh thusam hian awm ngai lo ka tih kha. Umm, anih chuan balhla i chak em? Mami chuan, I balhla a nih dawn phawt chuan engtik lai pawhin ka ei duh. Anih chuan ei la. Mami chu hnuai lamah chuan a chhuk thla ta vut a. A tih tur chu ti zui leh ta mawlh mawlh mai. Experience lo nei nual tawh a ni bawk a, a zei pawh zei khawp mai. Duh tawk a Mamin ka kap lampang a an sawi sak hnuah chuan kei chu han che ve leh tanin ani pawh a kap bawr vel chu nuam a tih theih tur ang berin kan sual sam sak ve leh a. Tunah chuan ka pute fa, ka pute fanu ka khawsakpui ni tawh lovin, Nupui tur atana ka ruk khawsak pui ka ni tawh bawk a, kei pawh ka tlang nel sar tawh mai. Reilo te ah chuan kan pahnihin kan inpeih that ta et awt tih awm velah chuan Mami chu ka chungah chuan a pakai thar a, tih tur chu ti ta mawlh mawlh mai. Hringnun hi a mawi thin. A siamtu pawhin hringnun hi a mawi thin. Hmangaihna leh duhsakna luipui anga a luan zah hian a lo ti a. Keini pahnihin hmangaihna hi kan hringnun ti nuam turin eng chen tak luang za thei ang maw? Mami chu ka chungah thu reng chung chuan eng nge ngaihtuah ang a ti nge zan in chu i va han mut loh hmel tak. Ka hmui velah chuan rawn fawpin ka nghawngah te ka biangah te chuan a fawp vel ruai a. Ka mut lutuk. I duh tawk khan zan in chu han che ve tak tak teh. Zan dangah keimah hlir ka che thin sia, zan in chu i chet ve hun tawh. Tiin ka che chang duh lo va. Chung lamah chuan tangin a che sar a sar mai. Nakin deuhah chuan ka ha tui chet ve hun tawh tiin a rawn bawk thlawp a. Amah pawm reng chung chuan amah chu hnuai lamah kan tan tir ve a. Chung lamah tangin kan che leh tak tak chu. Rak loh harsa ti ni. Mahse, thawm nei lo hram hram ang. Chhan chu i hriatthiam vek kha tiin a beng bulah chuan ka zu phun sar sar a. Thawm neih lo har alawm. A nuam bawk si, i zei si. Ani leh kan duh tawk mai dawn a mi? A ngai lo, ngai lo duh tawk lo vang. Engvai hian kan duh tawk ang? A tawp thlen hma hian duh tawk ang hi ti ziah suh. I sual thiam thei lutuk aw Lal Uvalpui, tiin Mami chuan min meng dah va vek a, min min melh chung chuan ka biangah chuan a piai a. Ka hnungah chuan min pawm vawng vawng a, kan infawp vawng vawng mai. Infawp chung zel chuan kei pawh ka tih tur chu ka ti chhunzawm ngar ngar a. Dik tak chuan a hma tang daih tawhin Tepuia hnenah fiamthua ka sawi thin ang khan. Mizo mipa hi chuan a nei hrawl pawl tak hi ka nih ka ring a, evang hian hmeichhia hi sex ka hmanpui duh lo. A chhan chu hmeichhia sex ka hmanpui tawh chuan ka zunah an uai nghet tlat ang a, nupui atana ka duh loh deuh sex ah ka lo hmanpui paih phei chuan keimah tanah buaina a ni mai mai ang tih ka hlauh thin vang a ni. Tin, Kohhran leh khawtlang lamah theih ang tawkin ka inhmang ve bawk a, ka nu leh ka pa te, Mami nu leh pa te ang chiah kohhran bel mi an lo ni ve bawk nen. Mana kan tlangval chhuah tir a, sex ka hman pawh kha ka inchhirin pui ka ti em em thin a. Hetianga tunah chuan Mami pawh nupuiah ka na ru ta hial hi. Lehlamah chuan ka ngaihtuah chian poh leh ka lawm a. Nupuiah hian nei lo ta ila lehlamah chuan Tepui sawi ang deuh khan tlawm thak ka intiin keimah pawh ka indem ve fo mai thei a ni. Nakinah chuan kan thlante lo tla a. Engmah sawi lo va, chutia inpawm inkuah chial chunga an chek tak an chek tak sawt sawt ah chuan thisen a lo lum chakin engkim mai chu lo inpam chak. A rei lo te ah chuan a tawp kan thleng dun ta. Mami chuan min pawm reng chung chuan min thlah suh aw min kuah reng rawh. I hria em? Hetianga a tawp min thlenpuitu mipa hi lawm kei chuan ka duh em em thin. Midangin a tawp an thlenpui ve lo che mi? Min thlenpui chang te awm a, min thlenpui loh chang te awm. Chuan a chang chuan min play a tawp min thlen tir chang te awm a, ka sawi awmzia chu min play a a tawp min thlen tir ka tihna a nih chu. Ka tan hi chuan e i hlu ngawih ngawih mai. I zei bawn tawp. A dik tak chuan hmeichhia vawi khat chiah sex ka la hmanpui i tih pawh hi awi hi harsa thin alawm i awm dan i chet dan vel atang hian. Aw mipa te chuan pawn kan en nasa alawm. Sex video te ka en nasa a, chuvang te pawh ni mahna. Khawi, kan mu tha tawh dawn ami ni ang? Kha a lum bawk si nang pawh i thlan hliam mai. Thaw deuh hliam hliam chung chuan a sirah chuan kan mu thla a. Ani erawh chu lum tih ang reng viau mah ila, min kuahna tah chuan min thlah phal lo a ni ber e. Mami chuan, Valpui engtikah nge nau ka pai ang le? Rai vat vat ila ka ti e, nga ti maw? Aw ka rai vat vat loh te chuan ka nu leh ka pa te hian harsatna an siam thei tih hre reng lo mi? Nau ka lo pai chuan harsatna an siam tur zawng zawng lak atang khan kan him phah thei a, ka nun dan zawng zawng te engkim ka hrilh vek tawh che a, khang zawng zawng te kha nang pawn i ngaihtuah ve thin in ka ring a, Valpui Pathian hian nau min pai tir phal ang tiraw? E, phal e a, engah nge phal lovang le? Pathian te chu hmangaihna khat a ni a, ngaihdamna khat a ni a, engah nge kan nun hlui avang te chuan min hrem bik kher ang ni? I pai em em ang lungngai reng reng suh. Mahse kan awm dan hi nu leh pa te duh loh zawng hlir in a ni bawk si a. Nu leh pa te duh zawnga awm te chu keini pawn kan duh alawm. Mahse kan thei thin lo alawm. Hei hi chu mihring nih phung ve reng a ni a. Mi tam tak hi nu leh pa te duh loh zawng a awm a. Chhungkua bul tan dan dik lo a bul tan an ni a. Mahse Pathianah mi a inlam let a. A inchhir a, Pathian lamah harhtharna chan te chuan Pathian chuan a ngaidam vek zel alawm. A nih leh keini pahnih hi tunah hian kan inchhir tawh em? Pathianah kan inlam let tawh em? I fan ho tak chu tiang zawhna a chhan ngaihna pawh ka hre bik lo. Ngawi teh chu kher kher chu chhan ngaihna pawh ka hre bik lo. Kan nui deuh, kan pahnih chuan kan nui dun a. Tia kan nui thawm te puiin a rawn hria chu. Hei, kan va hlim dun har har ve, a rawn ti a. Hei, maw mai mai rawh nang kha, kan thawm te ka in lo hria em? In thawm hriat ve kan chak tho nia aw, insum vak duh suh u, tichuan kan lo fiam let ve a. Tepui te in hi a chhuat vel chu concrete vek a ni chungin an pindan bang tih vel te hi chu concrete a ni lo a. Mami chuan an mu tawh te hi kan ti harh te hi ni lo maw? Tunah chuan kan thawm dim deuh tawh ngai aw eng pawh ni sela, zawhna chhan har lutuk tur kha chu ka zawt tawh lo turah che ngai ila, tunah chuan i chhan theih ngei ngei tur zawhna awl deuh kan zawt tawh ang che. Valpui. Nang hian i thinlung zawng zawngin kei hi min hmangaih em? Fan a ta kei awi enge chung ka tunah min zawh le? Ka thinlung zawng zawngin hmangaih lo che ila ka ru dawn che mi? Ka thinlung zawng zawng mai a nei lo. Ka pumpui zawng zawng te, ka chuap zawng zawng te, ka ril zawng zawng che te pawh hian ka kal te an hmangaih vek che. Theih ni phei se chu e, ka ril te hi phawrh chhuah a, ka ril te hian ṭawn beh vek che nia ka duh. Ka ril zawng zawng pawh hian i taksa ka ṭuan beh vek che ania ka duh ni, ka ti chu. Mami chuan nui leh a, I va han over tak e aw, i ril kha phawrh chhuak thei tak takin min han ṭawn dawn ni lang chuan ka hlo a ka hlauh dan tur zia chu i hre lo nih kha, chuvangin khatiang lampang ka chu sawi tawh reng reng suh. Umm, anih chuan sawi duh tawh loh chuan muhil tawh ang. Mami chuan, Zingah thaw hmain ti leng aw vawikhat tal chu. Ti leh dawn lutuk, ti leh dawn lutuk. Zan laiah pawimawh thulh lai pawhin ka chakna rawn chhuah thut chuan ka insum dawn miah lo nia aw. Mami chuan, Muthilh lai em em te chuan a, ka feel thei nang. I feel leh feel loh lam ka ngaihtuah dawn lo. Ka chakna chhuak a nih chuan i muhil tui lai pawh ka rawn thun pawp pawp mai dawn a nia aw. Mami chuan hman zana rawva deuh taka min han tihpui tak tak kha chu aw, a nawmna kha ka feel lo re re. Valpui hi van lo hlauhawm tak e aw ka ti a, ka ngaihtuahna kha chuan nangmah hlauh ringawt kha a awm asin. Tikha chuan tih lungawi loh ka hlauhawm zia chu i hre vek tawh ang chu tiraw? I lungawi loh ber hi lawm leh ka hlauh le? Tiin ka hmuiah chuan a rawn tuai a, Umm, muhil tawh ang. Hei, zan a rei tawh dawn. I nu leh pa te chu zan in chu an muhil thei kher pawhin ka ring lo ve. Ka nu leh ka pa te bawk chu sawi leh ta. Theihnghilh tawh rawh. Khawi maw? I mit kha meng la min en teh. Ka mitah tak hian en la, chiang takin min en la. Keimah ringawt hi min ngaihtuah tawh rawh aw. Ka nu leh ka pa te lampang kha chu ngaihtuah tawh suh. Mami chuan a ti a. Reilo te ah chuan kan night bus chuang chuang zo taksa a hah ve deuh bawk nen Mami nen chuan kan muhil zui ta. Lalnunpuii, Mami. Ka lukham bula ka phone dah chu banin. Switch off a ka dah chu kan switch on a. Ka on chiah chu ka nu leh ka pa te miss call chu a rawn lut nghal pawp pawp a. Message te pawh a rawn lut bawk. Mahse chung ka nu leh ka pa te miss call leh message rawn lut chu engmah chu ka hawng lova ka en zui lo. Chu aia ka rilru luahtu dang a awm tlat a ni. U Valpuia chuan ka hnung lam atangin ka taksa ngheng chial chuan min lo kuah a. A taksa hnuai lam atanga ka hnung lama chiang tak maia min rawn do al tu chu eng nge a nih ka hai lo. Chuti tak maia lungruna min rawn do takah chuan ka kut lum ham ham chuan kan zuk hum sak a. Chutia ka zuk hum chiah chu ni pawh a che nghal tual tual mai. He mihring pa hi a awm ang lamah thil engemaw hmuh ni nei hmuh a nei a ni ngei ngei ang tiin keimah pawh chu kan awm rem ve sawt sawt a. Chutia kan awm rem ve sawt sawt takah chuan ani pawh chu rawn harh ve ta niin ka hria. Min kuahna chu a rawn ti nghet tawlh tawlh a, hnuai lam pawh chu min rawn ngheng na tawlh tawlh mai. Khawnge innei hlim, inru hlim kan ni lo maw le? Enge maw insum a ngai hleinem le tiin ka insiam rem sawt sawt a, keimah zawk chuan hnuai lampang chu Ka in connect tir leh ta. Chutia kan in connect tir takah chuan ani pawh a rawn che nghal sawt sawt a. Ngati nge a, i muhil thei lo mi a? Ka beng bulah chuan a rawn ti a. Muhil thei e, ka thang harh hlawl a, tar engzan nge ni tawh tiin hun ka hriat duh avangin ka phone ka on a. Ka nu leh ka pa te miss call leh an message pawh a awm teuh mai. Mahse engmah ka en lo. Ualpuia chuan, Khatiang lampang chu theihnghilh vek rawh, khawimaw ti vat vat teh ang tiin. Ani pawh chu rawn che leh nghal mawlh mawlh mai. Zingkar chakna chhuah tawp khawk lai ni bawk si nen rei lo te ah chuan a tawp kan thleng dawn ve leh ta. Min pawm veng vang chung chuan rei lo te ah kan muhil leh zui a. Zingah Tepui nupui tho ri a che vel thingpui velah lum ni awm tak ri thawm velah chuan Ka mu chu ka harh hlawl mai. Valpuia chu Valpui tho rawh, tho hun tawh nia. Daruk leh chanve lai mai lo ri tawh. Sawmhaw khi dar engzat ah nge chhuah dawn a? Aw, ngaihtuah buai duh suh chawi kham a chhuak dawn. Hetah chaw kan ei phawt anga chawi kham ah kan kal dawn nia. Ani chuan eirawng vel te kan va buaipui ve nge aw kan va tho ve ange. Valpuia chuan, Thaw thaw ngai lo, buaipui pui a ngai lo. An mikhual kan nih hi. Intlarung reng reng suh. Tepui nupui te chu a fel lutuk. Chutia kan phun a riah chuan Tepui nupui chuan, In van harh hma ve a, la mu rawh u, la mu rawh u, la hma lutuk. In sumo dah zing chaw ei khaman lawm in kal dawn. Ei rawn kan bawl sawk sawk ang a, chaw ei puar liakin in haw chho dawn nia, Tepui nupui chuan a rawn ti a. Valpuia chuan min kuah bet leh mah sela, kei erawh chu ka tho lui ta. Choka lamah chuan phei ve in, Tepui nupui hnenah chuan ka lo pui ve ang che nge ka lo tih ve ang? Tepui nupui chuan, Engmah ti ngai lo mami ti khan lo awm mai mai rawh ngawt eng i rawn thawh chhuah duh. In pa bulah va mu mai mai rawh. Kuah che pawh la thla hlel ang. A hun lai a nih hi. Ei rawn kan bawl thuai thuai ang a, chaw kan ei vat dawn nia. I nu leh pa te chu aw nizan lam chu mut pawn mutui thei lo vang a, an mutui thei kher lo mai thei a ni. Engpawh ni sela khaw lamah in han chho vang a, Valpuia nu leh pa ten palai ten han tir ang a, a in ruk tawh ber te chuan i nu leh pa te pawh harsatna an siam zui tawh bik nang. Nia, harsatna an siam zui tawh lo turah a ngai ila, a an siam zui a nih pawhin an siam zui a ni mai, a innei tura te ber kan induh miau te chuan a ho em mai a. Kan lo ti a. Tepui nupui nen chuan eirawng te kan han bawl nghal vat vat a, Dariat leh chanve velah chuan tukthuan kan ei a. Kan sumo chhuah hun tur dar sawm a ni a. Tukthuan te kan ei zauh a, kan chawihna te kan tihfel zawh hnu chuan sumo counter lam panin U Valpuia nen chuan U Tepuia te in atang chuan kan chhuak ta. Sumo counter kan thleng chu ka rin loh leh beisei loh lutuk thil U Valpuia nen chuan kan va hmu tak phut mai. U Valpuia te suk suk khaw sumo bulah chuan ka nu leh ka pa te chu min zawng ni ngei turin an lo hawi vual vual mai. Ka hmuh hmain U Valpuia'n a hmu hmasa a, E hiau! Chaw le! Sari leh Abrahama te chuan rin lo leh beisei loh lutukin sumo counter lamah min lo va chang a nih hmel saw ngawi teh engtin nge kan tih ang? Eng lo in tiang U Valpui, sumo driver kha phone la, counter ah chuan kan rawn kal lo mai ang, sawtah khawhmawrah kan lo chang Aizawl khawhmawrah kan lo chang dawn che nia tiin hrilh mai rawh ka ti a, U Valpuia chuan e ti chuan ti ila tha tak ang, Khai a, i nu leh pa te chu ka hmu vat lo ang tih van lo awm ve. Kan hmuh hmain min lo hma a rukin min lo hmu hmasa ang tih van lo em? Mi zinga heng lai hmun lun laiah hian thian rim lutuk mai hian Min beng thuai mai ang tih te pawh hlauh awm alawm le, kan ti a. Sumo driver chu ka phone a, Zemabawk ah kan lo chan tur thu ka hrilh a. Sumo driver chuan, Awle awle, a ti ve mai a. Taxi hmangin keini erawh chu Sumo counter atangin Zemabawk lam panin kan tlan ta vang vang mai. Driver hnenah khan ka tel ve thu i hrilh miah si lo a. Ka nu leh ka pa te khan driver te khan lo zawt ang a. Sumo driver khan i hminga seat kha hau a nih thu te hi a lo hrilh palh hlauh ange aw. E khai ngawi teh chu chu thil ni thei tak a ni. Kan hrilh leh nghal ange tiin driver chu. Tiin U Valpuia chuan driver chu an phone leh ta nghal a. An inbe zo U Valpuia chuan lehkha thiam zawk leh bengva zawk na nana chu idea i nei tha thin e. Ka driver chuan min hrilh lo lang chuan Valpuina hauh ka lo ti ngei ang le, mahse zawh chu min la zawt miah lo va, driver chuan a lo ti a, a ti a. Umm, tunah chuan kan him leh ta, chuti hi ni lo seng chuan e, kan seat tura seat hnih a hauhah khan ka nu leh pa te hian rawn chuang phei liau ang a, lah hian kan inhmuh hlawl mai chuan a pawi dawn lutuk a. Ka ti a, U Valpuia chuan, Umm, tunah chuan kan him leh rih ta phawt e. A nih leh, i nute, i chhungte i hrilh tawh reng reng em kan haw chhoh tur hi? U Valpuia chuan, Hrilh lo, ka surprise dawn. I van a tak e aw, hrilh ve hrim hrim la. A ngai lo, ngai lo, hrilh a ngai lo. An lawm dan tur chu e. I hmu mahna ngai hre mai ang, U Valpuia chuan a ti a. I nu leh i pa leh i chhungte chungchang lah chu engmah min hrilh duh lo va. Kan thleng ngah ni hi min lo duh lo viau mai ang a, eng nge mawn duh lo ang che le? Kei thingtlang tlangval, bil val vala val ve mai mai, driver mai mai hian nang Aizawl mi hausa fanu, nupui atana ka ruh haw che hi engah nge lawm lo vang le, an duh dawn lutuk che, lungai reng reng suh. Bakah ka nu leh ka pa te an awlsam lutuk ka ute nupa pawh. Tumah hrawn harsa an awm lo. Inkhaw lamah hian ka nu leh ka pa te hi an lo thleng chho hlawl mai ang a. Valpuia chuan, Chu pawh chu thil ni thei ve tho a ni. A nih leh, khaw lamah rawn thleng chho se rawn um zui ta zel che sela, engtin ngei tih ang? Ka haw duh tawh teuh lo mai. Kum khua atan ka vuan tawh che a, ka thlah tawh mai mai dawn lo che u Valpui. Chutiang lamah chuan lungngai reng reng suh. Chutia ka tir chu taxi driver hmuh loh lai chuan Valpuia chuan min rawn fawp zauh a. Reiloteah chuan kan nghahna tur hmun chu kan thleng ta. Taxi tang chuan chawkin kan sumo chu kan lo nghak a. Rei vak lo hnuah chuan kan chuanna tur sumo, U Valpuia te khaw sumo pawh a rawn thleng ve leh ta. Sumo chuan kan thu lut a, kan thu lut fel chiah tiin kan tlan ta nghal vang vang a. Thui fe kan tlan hnuah chuan tunah chuan hahdam ta e, ka rilru thaw veng ta huai mai. A dik tak chuan Aizawl khaw chunga kan awm lai kha chuan kawihah pawh khan awm mah ila thla kha a muang tak tak thei lo va. Valpuia chuan, Eng pawh ni se la, i nu leh pa te hnenah chuan chanchin nangmah pawh inhrilh ve reng reng la, call a i be lo anih pawhin message talin a ti a. Ka nu chu message ka thawn ve ta, an message zawng zawng pawh kan chhiar sak a, ka nu leh ka pa te chu hlauhthawn sa ang ngeiin message atang ringawt pawh chuan an rawn thinrim viau mai. Mahse an message zawng zawng pawh chu chhiar zo duh lovin ka delete ta vek a. Ka nu hnenah chuan ka nu, U Valpuia nen kan inruh a, hei an khaw lamah kan haw chho tih ringawt chu ka thawn a. Ka nu chuan ka message chu a sin lawk lo va, minute 15 hnu velah chuan ka nu chuan ka message chu sin in min rawn call ta nghal. U Valpuia chu ka nu call rawn kal chu kan hmuh a. Valpuia chuan engtin nge tih dawn i pick up dawn nge dawn lo? A pick up lo mai ang. Bakah hei midang te kan bulah an awm ve bawk si a. Thinrim deuhin ka nu khan min rawn an khum mai thei a chuvang chuan pick up lo mai ang. Ka ti a ka nu call chu ka pick up duh ta lo. A hnu lawkah chuan ka nu chuan message chu min rawn thawn leh in Lalnunpui i va han ten a awm tak em? Ka thin i ti rim lutuk. Ka fanu pawh tih tlak i ni tawh lo ve tunah chuan i khawsak dan hi hetiang tur hian ka ring ngai lo che sin mawle. I u ang ni en kan ti a, kan lo ring ve em em che a. Ani, Valpuia leu luau pawh phone tlang thei bawk si lo. In khawsak dan ten awm lutuk avang hian e, i pa nen nizanah pawh mut pawh kan mu tha thei hleinem. Tiin ka nu chuan message min rawn thawn leh a. Ka nu message chu kan chhiar a, u Valpuia chu ka chhiar tir ve leh a. Ka reply duh tawh lo. Chutia ka ngaih takah chuan ka nu pawh a ngawi zui ve ta. Hotel ah chaw kan ei laiin ka nu message a rawn thleng leh a. Ka nu chuan, Bianga inchuk sak vel atang khan ka ring hlel tawh reng che u ni. Mahse hetiang em em hi chu thlen hi ka lo beisei lo sin mawle Bawihi. I nu hi e, ka rilru i tina khawp mai. Ka fanu hian hetiang hian min bum duh ang tih hi ka lo ring ngai miah lo asin mawle. Eng pawh ni sela hlim takin awm ang che. Tiin ka nu chuan message min rawn thawn leh a. Chawte kan eikham hnuah chuan Uvalpuia te khaw lam pan chuan kan tlan leh ta. Uvalpuia, Chawhnu lam dar hnih leh chanve velah chuan kan khawdai kan thleng ta. Kan khawdai kan thlen takah chuan kei pawh ka phone ka switch on ngam ve ta a. Kan switch on chiah chu ka pi leh ka pu te miss call a rawn lut pawp pawp mai. A va han inthlahrun awm thin tak em. Message pahnih thum vel a lo awm a, message pakhat chu kan chhiar a, ka pu chuan, Valpui i ti mak hle mai, kan rin tawk teh reng che nen, keini chuan kan fapa ang maiin i pi nen kan en chein kan duhsak em em che a, tunah chuan nangmah vangin driver zawn buai leh ka ngaih phah dawn a, kan fanu min ruksak bawk a, driver zawn buai ngaiin min siam bawk a. Bawi double in min siam a ni ringawt mai a, i thil tih hi ka lawm lo khawp mai Valpui tih chu a lo ni a, a dang erawh chu ka chhiar duh tawh lo, ka clear ta vek a. Kan in kan thleng kan in kawtah sumo ding a, sumo atangin kan chhuk thla a, kan in kan lut, ka nu leh ka pa leh ka ute nupa an lo awm a, ka nu chuan ehe Bawiha, enge awmzia Valpui engati nge chanchin min hrilh lawk miah lo a, chutei lo haw thut mai, ani hi tunge? Nupa, invaiin engmah ka rawn hrilh lawk hmasak loh cheu vangin min hrethiam hram dawn nia. Rawn surprise cheu ka duh a, tunah chuan in fapa hi puitling tak tak ni vein chhungkua din thei turin thutlukna ka siam ta. Ani hi ka nupui, Mami Lalnunpuii a nih hi. Ka pa chuan, Ehe! Chu, nupui rawn ruhaw tihna mi? Chuan engtinge i hna? I pi leh pu ten engtinge an tih an hria em heng chungchang hi? Ka ute nupa chuan min rawn chibaiin mami pawh chu an rawn chibai a. Aw ka pa, engkim ka hrilh vek dawn cheu lo, han thu hahdam te te phawt ila. Mami inthlahrung miah suh aw. Ani hi ka nu, ani hi ka pa. Ka pa hi Thangkima a ni a, Pu TK-a an ti thin a. Chuan ani hi ka nu hi Romawi a ni ve thung a, Pi Mawi an ti a, chuan hei hi Omama a ni a, Lal Engkima a ni a, Kima an ti thin a, Engkim te pawh an ti a, i duh dan dan in i ko dawn nia kha lampang kha chu. Chuan ani hi an nu a ni a, Lalsiamthari. Naupang te hi school an la kal a nih ka ring. Ka tih lai mek chuan U Siamthari chuan an la bang lo deuh a, An rawn bang ve tep tawh ang an ni pawh a lo ti a. Mami nen chuan kan thu dun ran mai. Kan inchhung kan han luh takah chuan Mami pawh Tepuite inchhung ang ngawt kha chuan a tlangnel nghal hauh lo mai. Chutah ka nu leh ka pa te chuan, Engtin nge in inruk dan, khawi lam mi nge ni a? tiin Mami chungchang chu min han zawt chiang a. Mami chu motor ka khalhna te ka pi leh ka pute fanu An fanu neih chhun a nih thu ka sawi chu ka nu leh ka pa te leh ka ute nupa chuan mak an tih hmel khawp mai. Umm, eng pawh ni sela, han inbual fai ula, han awm hahchawl ula, a lawmawm hle mai kha. Mo kan han nei dawn a ni a, zan in chu Thari, mo thar lawm nana ar lei tur han zawng la, ar tui lai ngei mai, i talh teng u, a phur awm em mai ka pa chuan a ti a. Ka room lamah chuan Mami nen chuan kan lut a, Mami chuan in in chu a nuam hle mai a, bakah inkhua pawh a nuam a nih hi, hetiang a nih chuan kei chu Aizawl lama awm ngai ka ti miah lo, inkhua lamah hian awm a tul nih pawhin ka hreh dawn miah lo a nia, a ti zui malh malh a. Umm engpawh ni sela inbual hmasa la, nakinah i inbual zawh ka inbual ve leh dawn nia. Mami a inbual chhung chuan sitting room lamah chuan ka chhuak a. Ka va chhuak chiah chu ka pa chuan khawnge mami chu a inbual hmasa a, khawimaw lo hru teh lo hru teh hetah hian enge awmzia a, engtia i pi leh pu te fanu neih chhun chu rawn ru ringawt nge i nih a, i pi leh pu te an thinrim lo ami? E khai ka pa an thinrim lutuk, mahse engtinge kan tih tawh chuang ang, ani mami nen kan lo inhmangaih ve miau tawh si a, Delhi lamah coaching kal tura Aw Kolkata lamah coaching kal tura tirthlak an tum a, ani lah in a duh tlat si lo. Min tirthlak ai chuan inru mai ang a ti tlat a, tihian kan rawn inru ta a ni. Ka nu chuan, Bawia, nautein inpaitir tawh tihna mi enge in awmzia? A reng reng thu ah chutiang Aizawl mi hausa milian lutuk fanu te chu keini inchhung angah te chuan a che thiam ve dawn a mi? Inchhungah ni se che ngai awm der si lo a. Ko Mama chuan, E, khai a che ngai lo pawh ni se che ve a zir ve ang chu. Hei a u siam thari awm alawm leh training pe tu tur. A u siam thari pawh tunah chuan a awl ve thei deuh tawh anga chu. Tha chhang dawl tu tur a nei tawh dawn a. A tihzia hlauh a nih chu, a lo ti a. Ka pa ve thung chuan, Chutiang i pi leh pu te fanu mal neih chhun i rawn ru a nih ngat chuan, lo ngai eng rawh nakinah chuan Mark pa chhungkhunga i awm ngei ngei a ngai dawn a nia aw, i nupui tha chu inchhung lamah chuan kan chhawr lo viau ang. Ka nu chuan, Engah nge maw kan chhawr lo ang a? Engah nge maw Mark pa chhungkhung chu na zuk awm ngawt ang le? Ka fapa hi Mark pa chhungkhunga awm turin ka duh reng reng lo. Chutianga nupui nei e ti lova nupui te in lama ka fapa awm tur hian kei chu ka phal lo ka remti dawn lo reng reng. Chutianga nupui te inchhung lama awm a ngai dawn ai chuan innei lo tawp se ni mai. Thil a kal thui hma hian thil sawi fel a ngai a nih chu ka nu chuan a ti nghal hmuk hmuk mai. Aw, ka nu chu eng emaw neih pawh kan innei a hma chutiang a i lo hup phurh nghal em em ringawt le. Makpa chhung khawnga awm chu kei pawn ka duh bik reng reng hleinem. Ka pa chuan i duh emaw duh lo emaw i awm dawn a ni ringawt mai. Chutiang Aizawl mi hausa fanu neih chhun nupuia i rua e, lo ngai reng rawh i awm dawn chiang lutuk. Ka nu chuan a reng reng thu a, chutiang mi hausa lutuk fanu te chu engtin nge ngaihzawn pawh i ngaihzawn ngam zawk a, an ni hi khaw lamah te hian an rawn kal chho ang a, An fanu hi rawn lak let leh tum hian an rawn um zui duh ang chauh ang e. E, an duh leh rawn kal sela, an duh leh rawn um zui sela, lak kir leh tum sela. An fanu hi e, engti kawng mahin an la kir tawh dawn lo. Nupa inhrethiam lo emai. Ka pi leh ka pu te hi ni e, an hausa em em a. Fapa an nei lo a, fanu chiah hi an nei a. Lo ngai reng mah rawh u. An ro zawng zawng khu an fanu nen hian kan inneih chuan ka chan tur a ni vek dawn. In fapa hi e nakinah chuan Aizawl mi hausa ka let det ka la ni dawn. Aizawl mi hausa ka nih hunah chuan in vai hian Aizawl lamah ka hruai thla vek ang cheu nga. Nuam in tih dan tur zia chu e. Ka zar in zo dawn lungngai reng reng suh u. Tiin kan uan khum a. Ko mama ve thung chuan, Chuti hi lo ni lo anga nang hi. Aizawl mi hausa fanu nupuia ka nei e, i ti a i ni thei em em a. An chhiah loh ang mai hian an mak pah hi. Ka nu sawi ang deuh khan, ka pa sawi ang deuh khan ka tihna. An inah hian makpa chhung khawngin i awm ang a, an tir kual an tir kual mai cheng a, nakin lawkah hian i rawn vui leh dur dur si ang e, Ku Mama chuan a ti a. E, vui lo vang lo ngai reng mah rawh u. E, ka thil tih hi e, ka risk lak hi e, a fuh dawn lutuk. A hrim hrimah tunah kan inruh a, ka rawn haw thleng ve chauh a. Hlim takin in vaiin min lo dawng sung dawn emaw tihna ka laiin kei pawh in rawn surprise che u. Tumin ka rawn phur ve em em a, hetiang hi chu dik lo reng reng. Ka pa chuan e bawia, kan lawm lo a ni miah lo chutiangin nupui i rawn ruk avang hian kan thin a rimin kan hlim lo a ni lo. Kan lawm lutuk chutia kan fapa in nupui te i rawn ru chu. Marawh chu in thil tih dan hi ngaihtuah chian deuh hlek chu ngai a ni. I tum loh dan deuh ang zawng chuan thil hi kal anga i pi leh i pu te hi an hausa i ti ropui si a, nangmah tan pawh hian hlauhawm tak zawng hian an che chho mai thei zawk a nia aw, i ngaihtuah chiang lo a ni, ka pa chuan a ti a. Ka tanah hlauhthawn awm takin engtin nge hlauhawm takin an chet ang le? Ka tanah hlauhawm tak zawngin han che chauh teh se. An fanu ka kutah awm ve thung alawm le? Ka lo tih lai tak chuan kan room lam atang chuan ka room lam atang chuan Mami a rawn chhuak a, ka tawng chu a rawn hre pha chiah chiah. Mami chuan, Valpui ka inbual zo tawh e, va inbual ve tawh rawh, a rawn ti ta sap a. Inbual turin room lamah chuan ka lut ve ta. Aw lehkha tih zawng kha zan rei story kan ngaihthlak theih chu a lo ni ve leh ta a. Ngaithlatute inzavai chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a, naktuk lam atang chuan rawn dah hma deuh hlek ka lo tum dawn nia aw. Zavaiin hun hman nuam vek u le.